August ni 11, Pathianni hian Paris Olympic an khar dawn ta a, Los Angeles khawpuia nei leh hun tur chu kum li hnuah daih a ni tawh dawn. Tun tum chu gold medal latu an chanchin sawi zui loh theih loh te tlemin i tarlang leh lawk teh ang. Gold medal lak tam lamah hian American swimmer Michael Phelps-a tluk tu an la awm thei lo a. Mahse, Olympic a zawna vawi nga a gold medal dawng thei erawh chu pakhat chiah an awm a, a hming chu Mijian Lopez a ni. Kum 2008 atang khan wrestling-ah gold medal a la tan a, kum 16 a liam hnuah pawh a la chuai chuang lo. A zawna Olympic vawi nga a medal lak theih chu infiammi daih rei leh tlo tak a ni. Kumin hian kg 30 Greco-Roman wrestling division-ah pakhatna a ni leh. Cuban wrestler Mijian Lopez hian infiamna a intihsiakna lam a chawlhsan ve tawh dawn thung a. Kum 60 zet chu khawvel pum huap inelna lian ber te zinga mi Olympic-ah hnehtu nei lovin a awm thei a. A zawna Olympic vawi nga a tel thei hrim hrim hi a chhuanawm tehlul nen gold medal a dawng thei ziah bawk a. A record hi a pui hem hem hle a, khum thei an awm lawk lo mai thei a ni. Kum 2008 khan kg 20 intihsiakna pakhatna a ni a. He category-ah vek hian kum 2012 khan gold medal latu a ni leh thei ngat a. Kum 2016-ah thung khan kg 10-in a category telna a san a. Chuti chung chuan Rio khawpuiah hnehtu a tawng leh chuang lo a. Kum thum kal ta a Tokyo khawpuia Olympic-ah gold medal dawng lehin tunkar thaw leh ni khan Paris khawpuiah a record hi a belh tha leh thei a. A chak hnu hian an inchaina pher lai takah a pheikhawk ka hnutchhia a, a chawlh thu a puan a chi khat a ni. Olympic-ah chauh ni loin Mijian-a hian World Champion tum li a lo ni tawh bawk a, a champion hnuhnun ber erawh chu kum 2014-ah khan a ni. Olympic-ah hian tum ruk a tel ta a, a hmasa ber Athens-a an neih tum kum 2004 khan medal a dawng lo a, tum ruk zet kum li dana an neih thin Olympic-a a tel thei hi a turu hrim hrim bawk. Heti lai hian India-in gold medal a lak theihna tura beiseiawm ber chu javelin throw a ni a. Olympic hmasa khan Neeraj Chopra chuan he intihsiaknaah hian gold medal a dawng a. Kuminah pawh beiseiawm ber pawl a ni. Mahse India beiseina hi ni nga ni khan tih tawp a ni a. Neeraj-a hian silver medal a dawng a. A hneh loh chu Pakistan infiammi Arshad Nadeem a ni a. Olympic record thar a siamin meter 92.7 ngawta thui a khawh thleng thei. Pakistan hian gold medal an dawng kha tang reng hle a. Kum 1984 Los Angeles Games-ah hockey team-in an lo dawng tawh a, tunah an chhunzawm leh ta chiah a. Chuti laiin India-in a hmel maram anga a ngaiin gold medal a dawn tura beiseiawm ber a chhuhsak chu na ve duh tak tur a ni awm e. Arshad Nadeem-a chanchin hi a ngaihnawm riau thung a, Olympic-a tel tur ringawt pawhin harsatna a paltlang nasa hle a lo ni. Pakistan National Sports Board chuan Paris Olympic-ah hian infiammi pasarih a tir a, chungte chuan sum leh paia puihna an dawng ve a. Chung zingah chuan Arshad Nadeem-a leh coach Salam Bhatt-a te pawh an tel a. An thlawhna ticket man chu PSB hian an tumsak a ni. Chu chu an ti thlawn lo. Pakistan tan mimal inelna gold medal la hmasa ber a ni thei a. Hemi thleng tur hian a bei nasa tak zet zet thung. Javelin throw-ah hian theihna sang tak a nei tih an hria a. Mahse Arshad-a hian javelin leina tur tak ngial pawh a nei ngai lo a. Punjab province-a Khanewal khua mite leh an chhungkhat laina te chuan pawisa an thawh khawmin an leisak thin a. A training na tur leh intihsiakna a tel tur pawh pawisa thawh khawm hmangin an tumsak tawh thin a. Ram danga inel tura a kal pawhin pui a ngai nasa thei hle. Javelin throw lama a kal hma hian cricket, football, hockey leh kabaddi ah te a lo tel ve tawh thin a. Javelin throw hi a chem kalna ber niin inzirna tur hmun erawh chu a nei tha chuang lo. Pakistan-ah chutiang hmun chu a tam lo hrim hrim. Harsata hi an inhnung tual zawl chhe teah a inzir ve thin a. An chhungkaw harsat dan lah chu a pa Arsa fa chiah eizawngtu a awm a. Niti nei tur pawh an phan chang a tam hle. An ramah chuan sports hi eizawn a tlak a ngaih a nih chiah loh avangin a fapa theihna lam hi an tuipui tak tak thei lo a ni. Tun hi Olympic-a a inlan vawi hnihna a ni ta a. Tokyo-ah khan an ram tan a rawn tel a, hemi tum phei hi chuan sorkarin a veivana tak ngial pawh a tum sak thei lo a, sponsor tih vel chu khawi lama a ni. Paris Games an tan hma lawk khan social media a javelin a chhiat tawh vangin practice nan a hman tlak tawh hlawl lo a, a thara thlak sak turin thuneitute social media kaltlangin a ngen hial a. A ngenna hi tuna elpui ber Neeraj Chopra chuan a theh darh sak chiam nghe nghe a ni. Khatia Olympic record a siam khan a chhungte chuan hei hi an khua a chawimawi let theihna ropui ber a nih thu an sawi chhuak a. A bul tan tira an puihna zawng zawng ngaihtuahin a hlawhtlinna hi kan khaw pumpui hlawhtlinna a ni e an ti. Arsat hian meter 90 a khawh pel a. A elpui leh pahnihna Neeraj Chopra chuan meter 90 hi a khawh pha ve lo thung. Ram inhal pahnih a nih avangin inhmuhmawhna a chhuak mai ang tih boruak te pawh a awm a. Mahse an chhungte chuan boruak an rawn thelh dai chiang hle. Neeraj a nu chuan pakhatna kha ka fapa ang bawka ka en a ni a, Kan lawm tawk e, a ti a. Arsata chhungte hian chuti zawng deuh chiah chuan an sawi ve bawk a. Individual-a Pakistan tana gold medal dawng hmasa ber a nih piah lamah hlawhtlinna chang tura a pal tlang zawng zawng te vangin Arshad Nadeem-a chanchin hi an la sawi leh foin a rinawm a ni. Gymnastic lamah Philippines aiawhtu Carlos Yulo chuan an ram mipa zinga gold medal dawng thei hmasa ber record a rawn siam ve bawk a. Philippines lam an lawm khawp mai. A tai leh a rilpui inzawmna lai enfian a, colonoscopy a dam chhungin kan free ang te an ti. Philippines-ah hian real estate company pakhat Megaworld chuan kumin hi kan kum zana a nei a, Olympian zingah gold medal rawn hawn thei an awm a nih chuan in kan pe ang an lo ti tawh a. Carlos-a hi indawng tur awm chhun niin Philippines khawpui bul McKinley Hill-ah bedroom pahnih awm theihna tur hmun a nei phah dawn pang a. Hei bakah hian India tih dan ang deuhin medal la te chu sorkarin pawisa pe thin a. Carlos hian sorkar atangin Philippine peso maktaduai 10 vel a dawng dawn a. An ram rorel khawlin maktaduai ruk dang pek len tum bawk a ni. Private company te pawn lawm, a dam chhung noodle, macaroni leh cheese te, arsa hem hmin pe tur te an awm a. Rilam doctor specialist in dam chhunga a colon en dik a lo free dawn bakah University of Mindanao chuan college a zir duh chuan a thlawna college credit an pek tur thu an puang bawk a. iPhone leh chhang tih te nen dawn tur neuh neuh a nei nual bawk a. Colon en dikna hi a thil dawnah chuan a lar pui ber a ni thung a ni. Tun Olympic-a chanchin ngah ber mai Imane Khelif chuan kg 66 category-ah gold medal a dawng ta a. Algeria tana hmeichhe boxing-a gold medalist hmasa ber a ni a. Imane chuan hmeichhe inelna ka tel thei em tihah hian hmeichhia ka ni. Hmeichhiain ka piang a, chutiang chuan ka sei lian bawk a. Rinhlelh tur a awm lo ve, a ti. Hetih lai hian a sawiseltute chuan an coach-in a chak a koki chhuan vu mai kha an sawisel a. Hmeichhe inelna a mipa lo tel ve tia sawiselna a reh phah chuang lo a. Gold medal dawng zingah chuan hei hi chai hlawh ber a ni hial tawh mai thei. Paris Olympic-a medal thenkhat a tha vak lo nia sawi a awm bawk a. Britain tana bronze medal latu Yasim Harper chuan a medal hi kar khat hnuah a rawng a da der niin a sawi a. US infiami pakhat pawhin chutiang deuh bawk chuan a sawi ve a. A dak bakah hian a hmelhem awl hle niin an sawi. Medal hi 2006 Paralympic tan 2004 an siam a. Gram 140 a rit vek niin millimeter 85 lian a ni a. Bronze bikah hian roll gold chu buaithlak a dak hnuah roll chiah kan chang tiang deuh khan a then chuan roll chiah an chang tan ni awm tak a ni.